Ole tu chung kan video chuan lakhui thei na atanga thum no sang sang a phekok te le thil dang dang an siam chu lai le ala khui thei na puan ta na le shui atana la atana an song bol chhodan kan en ho don ani lakhui thei na hi ram danga hianin an lo mang tangkai na sa khop maya tuna kan hmuang khan jacket mawi tak te pawh kan lakhui thei na atanga siam chu ani a engtin nge an song bol clear king a hna mai ni lo lakhui thei a vel na ko rang chi te pawh kha eng emawni siam chu anan an hmanga ti fai nan te pawh ni ang thil ti fai na tur ang chi te pawh atan te pawh khan an hmang ani a rinawm king ke chu dispo ang khan ita ke ni chuan lakhui thei hi tan ngor kan hmang dewa kan hman na tangkai na pakhat le chu a hna hi zun kawng tha lo tan kan deng sawma a tuisawr kan en thin kha ani a seram dangah chuan chu chau chu lo ni lowa an hman dan a hi lakhui thei hna atang khianin fiber khan la chhuak ve thawa fiber khan la chhuak a tikhian a fiber a khi an han sawng bola la atan te an siam chhuak a khata tang khan thil hrang hrang atan khan a rawn hmang chho thei ta ni la sawng bol thang chuanin an hra thiam voi khat an en khian an hra thiam ngal vekin ka ringa mizo la pawh hi sawng bol viau a ngai a heng changel te lakhui thei hna atanga la siam chhuah dan te pawh hi chuti lutukin a dang lam lo anih hmel heng tiang te hi kan ban phak a thil awm kan tih ve theih te ani a chu ke ni ramah chuanin changel te lakhui thei hna te le heng thil tha tak tak an siam chhuahna ang chi ho hi enga tan ma kan ngai lo enga tan ma kan ngai lo kan tana hnawm hnok ni mai tawh te kha an ni a an ni chuanin thil tangkai zawk le tha zawk siam chhuah nan a rawn hmang chho zel a kini tan erawh chuan hnawm hnok kan ek chia ani rawt mai ni video hmasalama ka sei tawng deuh khan kan ek chia hi a hrawl thei ma kan e hrawl thei ma ni ka tia i kan anin hnam dangin a an ek chia tawh heng tiang ang factory a an ek chia tawh te hi chu enga tan ma hian a hman tlau hlawk tawh lo a ke ni kan ek chia te erawh chuan thil ro pui tak tak hi an siam chuah thei ni tih kha kan sei lo ve leh zawk ani
ram sang sang ah hianin heng thlai plan kan tih te ka ti anga atang khanin thil chi hrang hrang hi an lo la chuak nasa khawp mai a chung te chu kan in zir chho be zel hi a tul ani kan ban phak lawa thil om ni si lo kan ban phak a thil om ve si an chang kan hriat lo hi a tam chawk hi alani a rinawm a kawng tam takin khitiang khi kan ching chho be zel ani chuan in to der na kawngah kan ramin hma a sawn chho zel dawn ani a ram mipui te tan bawk ani a khitiang ang buh zawng pawl na hmun tha tak leh lian tham deuh hleka kan nei ani chuan lian tham deuh hlek kan nei ani chuan hnathawk tu kan sawi ang khan a mamawh hnem dawn a thalai te hna zawng mek te tam tak tan in hlawh an tur tha a siam chuh dawn ani ram tam tak hian chuan an thupui khawp mai a heng tiang siam chuh na hi thupui taka neih chi pawh ani reng a a chhan chu lakhuih thei atanga an thil siam chuh te changel atanga an thil siam chuh te hi thil che tak hi a awm lo ni kha kan hmu ang khan sneaker pheikhawk an pho chhuah te pawh kha puan tha tak ani mi pakhat phei chuanin kan bun che zo lo mai ang a kan tih tur ang chi kha ani tlata a puan kha thal tua we kha chu ka nei ve to ka tiang pheikhawk kha ka bun che zo lo ani ber mai maro chu a hu a varanda ka da kha a lo bo ta hlo mai a ui khop mai na ro rum tak ani lem lo a mi chia point an thaw ve thei vek ani mi zo la de thiam chuanin king an sawng ball an fiber lak chhuat tawh atang te phei ki chuanin an sawng ball thiam chho vek tawh in a rinawm kan handloom te lampang pawh hianin keng tiang te industry nei ho hianin tih na chang te an hra chho nih phei chuanin ramdang atanga la to tak tak a chawk luh ngai loin chalut lovin lakhuih thei huan hnai vai a awm te chuanin sum tuak nan khi tikhian lan siam chuak thei mai dawn tih na ni tin rizai te hei lukham kan tih ang chi te le thawmhnaw thui a chhunga jacket alum han dah tur ang chi te pawh kha ka tiang ang thui thin tan kha chuan helai a siam chuah na na chu a awlsam hle dawnin a hriat a ramdang atanga la lei ai kha chuan a tlawm pawh a tlawm thei deuh zawk in a rinawm
video hi mun danga tanga kala ka ni anti blur zo zo chang te ekema fel lo de lek lai te po kha om mai thei mo lom lo de lek lai te ase kan kliat la na ta tan ka du se karon phau chuak ve top mai ni hetiang lampang hi kan mizo channel video hian hmuh tur tam sela aduwa ka channel atang rengot phei chuan ka phau chuak seng dawn lawa hetiang lampang malak na hi channel lian le changkang zok te point an la ron hma chho zel tura ngai la hei ai hmuh nom zok le ngai nom zok ten aron explain chawanga kan channel te ala te ta wangin du angin ma kan la chak thei lawa video siam chung changa po tin hun hi du angin ala pek thei lo boka a chan chu kan channel hian mi hi ala en call zo lawa kan channel te min lo subscribe saka kan video te like le comment te min lo pek sak zel ula video thazok kan nei thei nan like le comment te min lo pek thata min lo share chua sak that bok chuanin a phur ve a viewers te hi kan pung chak kan pun chak hian chuanin channel nei tu tan pon a phur ve a video han da te thei top min lo chu pui zel dawn nia subscriber zong zong te khan tin ni zan lama te subscriber thar te kan om nual ti ka hria ka channel a ka lo lom vek chau in chunga lom thu sei ani e hei lo po hi ka channel a video ron phau chhuah tur hi ala om zel tur angai la hetiang lampang hi ghost hunting kan ti thina ghost hunting na tur hi i a om mai ri lawa chung ghost hunting na tur a om lo chung chuan heng video te hi kan phau lang thin dawna ghost hunting po hi live and thang lo chuanin i an chim pha tak tak chung lawa video pa ngai hi a ran pa in an siam zel don tho ni kut na thok mi le industry lampang tui mi te hetiang mi te tan chuan en tur hi om ve zau zau zel tur angai la video hi kan buat sei chho zel dona kan video ron chap chua hi Mizoram mil Mizorama kan lo ti ve thei ang chi kha kanon thlang chuak zel dona chu bang chuanin hetiang lampang tui mi tan chuanin in mit beng ti tlai tu ani ngai ka ring min lo ngai ben zel donia video thar te ara atam theyang beron da lo kan tu manga mase kan video te ka channel te azau zo ka keima ni group om na theu emo
kan ual thewa kan uala te min lo share chu sak tam lo chuan kan video kan channel te athang chak lawa kan video te view tu an tema video pakhat hi sang khat zelin mi sang khat zelina kan view tlin lo phei chuan video hi a ui om ve ani video tha te phei chu chu bang chuan video tha kan nei thei nan share chuak tamila group sang sanga a link hi kan share chuak tamani chuan kan channel te lo thang zelanga video po a ai tha kan nei zel thei tu la nga yang channel hi kan top san le thina kan chol le wang thina a chan chu subscriber hi kan langa lawa do angin ke kan pen thei lawa an soi to ang deuh khan ma po alak chak thei lo ni member ten hei ai thathen min lo ngai pui le zu lu la thathen min lo ngai pui to na lom thu ka soi ni se min lo ngai pui le ze lu la hei ai a tam jok min lo share chu sakula kan video te video dang thatak tak kan pho chu zel thei nan kan tran tlan ngai ni heng kan video atang hian handloom lampang tan po khianin ai a chen fak om hle do ni hian a hriata mizo handloom nei kan om nuala to a handloom industry hi kan nei nual to ni heng kan lam man sang it ang put mai te atang hianin hei kan la de chua po hi ai nang put mai a chidang deuh hlek hi han ti chuak sela ramdang atanga chok lu tam tak hi angai lo kan mamo lo ve mai do ni kan ril ru a hianin kan pom lo ve mai do na maro chu kan mizoram chunga kan de chua hi ti to lo vila ni pui ni mianina an ban phakin lei phakin ti selila chu tha in ka hria tin chang el le la khui thei na atang chau lo po hianin la hi alak chu la lak chu thei na hi a om nuala hun rem chang kan nei ni chuan kan on thlang chuk zel ang an on pho lang zel do ni mara chu la lam ngor ngo handloom lamina an mamo thil ngor ni lo thil dang te po a thei ang ron pho chu zel te kan tum do ni tin thil then kat phei chu ke manin practical a kan ti te khang tiang te po kha atakin hi mani video capture ngi te po kan na ron pho lang do ni tin industry Mizoram industry kan thei ang te kan ron visit anga chunga te po chun an thil song bol dan te po
kan ron phau lang thin dona hetiang lama tui mi hetiang lama thin lung pu mi hi mizo chuan kan mamoa mizo a hian kan tamangai ni industry lama kan tui ngai industry lampang hi kan tui awang hian voi le khatam sum tam tak senga khol man to pui senga bultan hi tum kher tu ni lo heta a basica a process kha kan zir phot angai ani khami kan hriat theih nan kha chuanin kut manga kan siam phot angai thil re rang chu kut manga kan thiam sa kha khol mang chuanin a chak nei chawal dawn ta a tir atanga khol kan tih ngor chuanin thil kha kan chuk man fia ka thei lo ani chu bang chuanin kut atanga kut a thil siam kha kan thiam phot angai thil kan lo re rangin a practical hi kuta ti zel phot thi a tha a king te po handmade te nen ka ron da pol veka khol man na chi te khatiang te nen ka ron da pol veka ngun taka in lo en chuanin tiang lampang tui mi chuanin in hrithiam zelin ka ring keini ti ang tlang rama cheng mizo fa te hian industry hi kan tui chil angaya atam thei ang ber thil kan siam chu angai ni ke mani tok thawa thil siam chu hi kan tui angai thil thar pachuak tur chuan wa vai ngun te po hi angai ani thil ti na pianga lo cham ngai mi alo mi hring chu ron tlak pon ni lawa tin mi o om an ni lawa tin hron po an hre awm ani ri theihna tam tak pal tlanga mi hlawh tling te hi mi khawngaihtna nei khawngaihtna ngah mi hmangaihna ngah mi kan tiang chi hi an ni zel ani chapo le intivei kan tiang chi te ho hi harsat na po to ngai lo harsat na po pal tlang ngai lo te an ni a then khat chu harsat na pal tlang ngam lo te ni boka harsat na hi kan ma chhawn ngam ngai a tin industry lampang thil re reng buai pui tu te hian harsat na hi an pal tlang lo ngai lo ani mi ho sa sa an nih lo chuan mahni in din chopa industry buai pui te reng reng mahni in din mahni kut koia ding te chuan harsat na an tawk vek ani heng zong zong i sum dawn na vek ani wangin sum dawn na thila mel hmuh nuam lo tum muk kan tiang chi te rum ra kan tiang chi te hi put a rem lo a nui sang mel hlim pureng thei mi hi ni kan tum hram hram zelanga mizo te pawh kan thiam chho ve zelin ka hria tawng kam bung lutuk te tawng mawh lutuk te mi e pei lo lutuk te hianin kan customer te hi
kan hnawt tiau thin ani tih hi mi ti nen kan hriat a tha a tin kan rama thil awm te kan ngaih hlut thiam a kan hman tangkai thiam hi a pawimawh a hetianga kan ti chho zel ani chuan voi leh khatah chuan kan hlawh thling phuk dawn lo ama erawh chu kan tih thil chi hrang hrang kha.